Naupang kaihhruaina bu bung 45na hmangaihna leh rilru nghet tak nen kawng pahnih leh an tawpna chu naupang enkawl dan hi chi hnih a tih dan phung inang lo em em mai leh a rah chhuah pawh danglam daih an awm. Rinawmna leh hmangaihna, finna leh rilru nghet tak nena inkawp, Pathian thu in ti tura a tih ang thlap chuan he khawvel leh khawvel lo la awm turah hlimna a thlen anga a lehlamah tih tur ngaihthahna te, atthlak taka intlak-ralna te, tleirawl sualna zilh leh khuahkhirhna lama hlawhchhamna te chuan lungngaihna thlenin naupang tana tawpa chhiatna a thlen bakah nu leh pa te tan ṭahna a thlen ang. Hmangaihna hian phirpui a nei a, chu chu tih tur pual hi a ni. An inpui tawn ve ve. Hmangaih hlur ringawta tih tur lam ngaihthah a nih leh si hian naupangte chu an luhlul a, an rilru a herh a, mahni hma an sial a, thu an awih lo. Hmangaihna tel miah lova tih tur hlen chhuah nana an rilru tih nem leh hneh tumna ringawt chuan rah tha a chhuah chuang hek lo. A nih dan tur ang taka naupangte thunun tur chuan hmangaihna leh tih tur pual chu an kal kawp tlat tur a ni. Sual zilh loin lungngaihna a thlen. Naupangte chak zawng leh duhthlanna kalh zawnga thil tih a tul chang a awm thin. Chutiangah chuan nu leh pate lawm nan mai mai emaw, an thuneihna entir nan emaw a tih ni lovin, anmahni fate thatna tura ti an nih zia hmanga naupangte rilru chu hneh ngei ngei tur a ni. Thil dik lo chu siam that a nih loh chuan ama tan lungngaihna thlenin Pathian pawh a lawm lo tih zirtir ni sela, chutiang thununna hnuaia awm naupang chuan an duhthlanna te vana an pa hnenah an hlan avangin an hlim em em ang. Mahni rilru thlek ang ang leh thin thawh dan ang anga awm mai mai thalai te chuan he khawvelah hian hlimna tak tak an nei thei lova, a tawpah chuan chatuana boralna an chang bawk ang. Ngilneihna hi chhungkaw dan ni rawh se. Pathianin a mite a awpkhawm dan hi naupang zirtir dan chungchanga entawn tur a ni. Lalpa rawngbawlnaah hian inhnuaichhiahna a awm lova, inchhungah leh school-ah te an awm tur a ni hek lo. Mahse, nu leh pa leh zirtirtute chuan naupangin an thusawite chu palzam mai mai phal suh se. Naupang thil tihsual an zilh loh chuan Pathianin an fimkhur lohnaah chuan mawh a la phurh tir ang. An fate chu sawisel reng mai se tihna erawh a ni lo. Hmangaihna hi chhungkua leh sikul dan ni sela, naupangte chu Lalpa dan zawm tura zirtirin hmangaihna boruak nghing ve mai mai lo chuan sual lakah veng rawh se. Naupang nun mawl tak chu hrethiam rawh. Nu leh pa te u, inchhung zinga Pathian mizia tarlangtu tur in ni a. Thuawihna chu anmahni naupangte hrawk vak vak chunga phut lovin hmangaihna leh ngilneihna nen phut zawk tur a ni. Nangmahni lama in fate in hip theih nan khawngaihna in khat rawh u. Inchhungah nel awm takin awm ula, ngaihkawih theih tur tawngkam che lo hram rawh u. Pa te u, in fate ti thin ur suh u. Tih hi thupek thianghlim a ni. In fate chu kumah leh hriatna lamah naupang mai an ni tih hre reng rawh u. In thununnaah leh in enkawlnaah ding nghet ula, ngil nei thung rawh u. Naupangte hian thil tha leh tha lo an hre hrang lo fo va, thil an tihsual hian zaidam takin thil awmzia in hrilhfiah nghal in hrilhfiah ngai si lova, hauh an tawk leh zek thin. Pathian thuah hian nu leh pa ten an fa ten thu an awih loh chuan hnuaichhiah leh hleihluak taka tih phalna pek an ni lo. Pathian dan chu chhungkaw nunah leh ram inrelbawlnaah te hian hmangaihna tawp lo thinlung atangin a lo luang chhuak a ni. Naupang beisei awm lo chunga khawngaihna nu leh pa ten Krista finna nena an fasual te enkawl a tul zia chu ka hmu a, beisei awm lo ber ber te chu hmangaihna leh dawhtheihna leh khawngaihna thuk ber mamawhtute an ni si a. Mahse, nu leh pa tam tak chuan khawngaihna leh ngaihsakna rilru an lantir lo va, naupang sual chu an simtir thei lo a ni. Nu leh pa te thinlung chu Krista khawngaihna chuan ti nem sela, tichuan a hmangaihna chuan an thinlung a pawh thei ang. Pathian rorelna Mi in in chunga an tia in duh tur ang zelin mi chungah pawh ti ve rawh u tih hi naupang leh thalai zirtir mek tute tan dan hman lai lo ni rawh se. Lalpa chhungkaw zinga member naupang lam khawngaihna nun kan chhawm. Puite an ni. Krista thupek chu mi rilru chak lo ber ber te, a naupang ber te, che sual zing ber te, kal sual nasa ber leh hel tlat mai te chungah pawh thianghlim taka zawm ni rawh se. Hneh turin naupangte chu pui rawh u. Pathianin naupangte hi a dimdawiin a ngaihsak hle. Nitin hnehna chang turin a duh a. Chuvangin naupangte chu hnehtu ni turin i zirtir tha vang u. An chhungte zinga mi tu mahin ti thin ur lo sela, in tawngkam leh chezia chu in fate ti thin ur thintu a nih phal suh ang che u. Mahse, an tihsual chuan rinawm taka thununna zilh tur an ni. A theihna apiangah fak rawh u. Thil an tih thatin naupangte chu fak rawh u. Fing taka in fak hi kum upa zawk leh thil hrethiam pha zawkte tana a tha ang bawkin naupang tan tanpuitu tha tak a ni. Chhungkaw biakbukah hian thin tihchhiat miah tur a ni lo bawk. Naupangten an tanpui che u. Chu fakin Kristian hawihhawmna te, lawmna te lantir ula, ngil neiin khawngaihna ngah rawh u. Hlim thei ula, thin ur chungin au vak vak loh tur. Fate chhuah khuah khirh leh thununna ah chuan ding nghet ula, mahse ngil nei rawh u. Chhungkaw member an nih ve na an tih tur hlen chhuak turin fuih ula, thil tha lo tih chakna leh Hneh tuma an beihna te, in hlutpui zia te pawh sawi chhuak rawh u. In faten chhungkua an din huna an awm dan tura in duh ang khan awm ula, an tawng dan tur in duh angin nangni pawh tawng rawh u. In awki veng tha rawh u. Thin una lam hawi lo, aw dam tak tih tak takna aw nem aw nen tang rawh u. Faten thu an awih vat vat theih nan thinrim kher a tul lo. Nu leh pa te u, in fate chu in mawhphurhna awm an nia, eng chhungkaw boruak hnuaiah nge i dah fimkhur rawh u. Hau reng chung leh phunkhum reng chung chuan a tha lam hawiin in hneh hauh lovang. An rilru chhungrela thinrimna awm kaithotu ni lovin a tha lam kawnga kaihruaitu ni zawk rawh u. Thinurna tur in nei nih pawhin in Awki chuan in thinurna chu lantir kher lo sela, nangmahnia Setana rilru lanchhuahna chu in hmuhtir tur a ni lo. In hmuhtir hian in fate chu an hmalam hun, chatuan nunna nei tlak ni turin in zirtirna kawngah a pui miah lovang che u. Khawngaihna leh dikna tan duntir tur. Pathian chu kan dan petu leh lal a ni a, nu leh pa te chu a rorelna hnuaiah an intulut tur a ni. A rorelna chuan nu leh pa ten an fate an hnuaichhiah a khap a, naupang ten nu leh pa te thu an awih loh a phal hek lo. Lalpa chu hmangaihna te, khawngaihna te, zahngaihna te leh thu taka khat a ni. A dan chu a thianghlim a. A dik a, a that bawk avangin nu leh pa te leh naupang te chuan an zawm ngei ngei tur a ni. Nu leh pa te leh naupang te nun khuahkhirhtu dan te chu hmangaihna tawp nei lo thinlung atanga lo chhuak a ni a, Pathian malsawmna nasa tak mai chu chhungkaw enkawl nan a dan hmangtu te chungah leh he dan zawmtu naupang te chungah chuan a sur ang. Zahngaihna leh rorelna dik inkawpin mi a hneh theihna boruak chu lo hip ve tur a ni. Zahngaihna leh thutak an intawk a, felna leh thlamuanna an infawp. He thununna hnuaia awm chhungkua chu dikna leh rorelna hlen turin Lalpa kawngah an kal ang. Nu leh pa mahni thu chauh rorel tum chuan thil an tisual nasa a ni. An fate chungah chauh an tisual lo, anmahni chungah pawh an tisual a, chezia leh ngilneihna tawngkam duhawm tak lang chhuak tur chu an thinlung la no tak hmang la no taka hmangaihna awm chu an tidai zawk a ni. Naupang chuang naupang chunga ngilneihna leh dawh theihna leh hmangaihna lantir chu nu leh pa te chungah lantir a ni ve leh ang. Miin an tuah piang chu an seng dawn si a. Dikna chu kalpui intum a nih chuan phirpui a nei a, chu chu zahngaihna hi a ni tih hre reng rawh u. An inkawp tlat a, lak hran miah loh tur.